HP la rem tluanga pangjol khu chuak kania tuna hian chungkua in lungle ra seben kan khosak meka veni hian niruk cancer nen ti thupui mangin sharing kron nei don ni ka thupui hi then khat tan chuan ngai thlak chak am lo pol takani karinga cancer nen han ti chu amai ro chu hun khir tak ka tona tangin i thil tam tak share tur kan ya amar chu zaban kan share thi longa i khatia hun khir tak kan machun ta khan then rual tha te chung le khatin engtin tak nge pathian tholo nan kha an hrecha ka sharing ron nek te test mini ron sei te an ti thina phone call te message ru te soi sen silawa vini hian sharing ron nei dona kan survey kher lo te tan te po nuna har sak na ta to mek te le lo la tok tu tam po eng mokong tala he ka sharing hi ngai thla tu ten lo puinan mang thei se ka du em ani ama sabira chuan ka cancer an hu chua dan hi an soi ma sataila kan nu hi akhu pana ta wangin Apollo Hospital Kolkata an refera ti chuan June niriat sanghi sumni pathum khan Kolkata kan pana kan nu hi nurse ania a thian pa ma khoma Mizoram House nurse tok mekian Apollo Hospital a doctor te lo buk saka ti chuan olsam tak main kan thlen tu date ni kwa June sanghi sumni pathum chuan hospital chuan kan entira rin phak bak in kan tluanga ni khathil thua kan nu refer mu po chu kan ti filmia zai ngai kan rin zai tur kan ngai kha zai lo ngai le to lo tak mea dam doi te ti tur rang te cho ti chuan ni khathil thua kan zo tamia ki hi December ni som pani sang ni som ni pani khan aizola kamit talung tom himin zaya ta chuan septic tak mea atira chuan pakata septica nuwa pakataron septic wele ta ti chuan nuwa pe chuan adang pakataron septic le mun thum septic ni chu amaro chu mun khat kha chu adama ma saber le number chu septic ala ni chu tharuk chuang je mai septic ni ta ka chuan e kalkat khen ta ka chuan in ti ve sim kha thain kan ria doctor appointment te pok an la ve kan nu ni khathil thua an zo tak mai sia chuan keima po chu in entir chu kan ti ta atira phei chong kan entir le lo mei do mi kan ti hiala chan chu septic kan dressing sa kha kalkat kan thlen nu hiam voi thum vel kan tia aba ka chuan alo hil ta dressing po ngai lo khop khana damani amar chu book appointment doctor appointment kan lo lak to wangin in entir ve sim la kan nu case lian tak kan ngai zai ngai ta lo boka ka kal pui ber po chu tianga ni tak si chuan ke churem chang in entir ve taila ti khani ti chuan director of onco surgery an tia i khulai chuan Apollo Hospital chuan doctor thiam tak chuan min en ve ta tharuk zet mai septic han ni ta chu engmup te po ompal thei ti in CT scan ti turim min tia thisen te sang te kan tia CT scan chu thatek kan ti theya CT scan result an in khan thil fel lo omina hretlat mai ni chuwang chuan biopsy la teu atita chuan biopsy la tur kan han kal chuan thina tanga biopsy lak tu ni wang khan thisen chua bal te lo oma thisen impact te ngai dona i chuwang chuan soi ho phot teu atia ti chuan kan han soi howa kan doctor mu po chu kan baron le CT scan khan PET scan ti turin min ti tho wangin doctor chu kan rona ani po chuan biopsy tilwin PET scan ti mai ro atita ti chuan PET scan ti tur chuan kain bo sai ta PET scan han ti chuan cancer enna ani deu wang khan ru chu nuam lo khop meya ti chuan PET scan chu kan han ti ta PET scan result aron chua don po hian ru chu nuam lo viawa ma se pathian he kan tong traya e cancer lagai chuan pathian he min chan kan jing ve ani PET scan result ron chua chu result kha kan nu hian han ena result hi athalo thlatin ka ria ti chuan kan han ena thil dik lo kha omani ti kan thrita ni Google te kan han ena cancer cell omni ti kan ria kan ru shom meya kan ma angkhop meya e ti chuan hospital in entir na hmuna kan thua result chu kan han entry cancer cell kho min kan thretat sia ta chuan kan ma ang lutuk chu kan dun hena chuan ti ro itong try tok meyang ka tia ti chuan kut suin vai ho in entir tam takara chuan kan nu pa chuan thu in pathian hena kan tong try ta cancer lakata chu pathian he min chan chua theni ti kan chianga cancer lo ni lo ti te po khani theni ti kan be sen sang tak nen pathian kha kan dila kan hun khit taka chuan min hruai turin pathian hen kha kan nge ani i kan entir reng hian kan result te hi kan submit phota doctor in ena chumi zo chuan ke ma ni min kom thin ni hemi tum po hian Mizoram ka in zaina biopsy result kha mindila chu po chu kan submit tela ti chuan PET scan result nen chuan doctor nen chuan kan submit kan hun lo thlen chu kan ngak ta ni kan hun lo thleng ta kan hu phur le maya ma
se hupul le etilo chuan basic na sang tak nein kini chun ya result te kan chiang tak tak lowa chuwang chuan result tha la basic kan lu tani kan han lu chuan result chu en wang doctor chuan i Mizorama biopsy in lakna result hi adik lawani atita adik lawani atita ka next ya chuan gallbladder cancer ni atita cancer kan yimo katia ani chuan gallbladder cancer ni atita ta chuan enge adin hun kan ti chuan late atia late ti na tak kha tu nu ka ngai to hian tharuk kha I khatia nga septic rek ni chuan ar atlai to in enkol thuai angai ati na kha ning ka ria biopsy in la anga chemo la turin doctor in mu anga medical oncology in mu anga ti chuan chemo khal dan to lo hrilang chenga Mizoram lama doctor Jerry te po uma chemo in khai thia ti chuan chumi nu chuan helama check up to ro chukle don dia mintia sei tu rewang ema zo le tu chuang po kha omlo ni ani berin gallbladder cancer ni minti to kha chuan ti chuan an nen tang cho kan chuak ta kan nu pa chuan sei tu wang ema apamak kan tia amak le mai kan tia mak hi kan ti ni cancer han ni mai chu mumang ni se kan ti hial ni cancer chu lau thong mai la cancer min han ti chet chuan min den dang mai ni ti chuan doctor mu turte biopsy lak na turte po chu kan hanjong kwala kan ru shom le maya kan nu chu ka khongai ema ka fa te mit thla lo lang boka a shom le maya ma se khatiang lo lam khangai to ram ka tuma kan nu ne po kan nem to na amar chu boiti te kangai to le mai kan ti chuak la kan nu pe chuan ke ma hi ni zo ki la atia khatiang khop khan shom kan te kan nem do na ni live kan chuan lai te po in kan nu mit tui tla te po ka morenga ma se thiang an kan nem to na pathian in engki ma te theilom kong min na ko buang ti kan na ta ni biopsy la tur te chuan doctor te kan hua til rang kan han ti le ta kan han ngai tua thina cancer han ni ta khut mai chu kan ma chop rang te kan han thira kan ha tho te kan rong bona chumi pia lama in kan same ka kan lo ve thi tre to ni chung te han kan han ngai tua chuan kan hun kha adang ema ka te kin ber chu kan khovel hi ain herbo ni ta main ka riani amaro chu kan ti tur te chu kan ti rama kan nu nem po kan nem to na pathian in min hruayanga ti main kan nun na te in tuar mei lovanga chemo te kan lang kan dam thaliang ti ten kan ti rama thinlung ro chu ashom me ni ti chuan engama hospital kan ti to nu chuan Mizoram House kan hota ruma kan lo ve le chuan cham number som ni pathum na hi kachiara tiro itong try ang katia atir chuan that takin kachiar theya amar chu toplam chu mituinen kachiar zo thei rama sam som ni pathum na chu ti chuan kan tong try mituinen pathian kan awa pathian ompuina kan dila pathian nena kan la na ni cancer te kan thina amar chu ma ni chunga lo tlak ki chuan apom dan te adon sun dan te dang meya zo na hi lian tak ka thin lu alo kal ni engwang hi tuar nge ka ni ngange ke kher hi hei lo hi kong dang lal pa lom ni ti hi zo na ka dei lian mani achan chu re thei takin lekha kan zira na te kan lo thok we chung kwa kan den chung ko lim tak kan ni ve ni pathian riat puin chung ko din chok kan tum ni tin in te kan sa khatiang khani na tinge chutianga din hun pangai kan din chowe do na malang sang te kan han neya chutiang la ya na tinge he thil ka chunga lo thling achan hi ka zo thin ni ma se achan kha chan na pathian tang ron thling mai lo tin chuti rualin ingwang nge kan ti rualin inga nge ke khir hi ti ka te ni achan chu ka rual pui te kan ngai tua cancer te chu min om ti kan ria mi tam ta kan om kan then om hai te pon om ka ngai tua vek amar chu ki mani rual then rual tha te kan thok pui te ka rong bol pui te kan thira ki mani ang rual hian cancer ba mai ni ta chuan inga nge ke khir ti ka rel ru uma tin chu ti rualin hei lo hi kong tang om lo ni ti ka rel ru uma pathian hian ama nai na turin pathian hian ama ne na enge in tiluka pathian nei le zol turin pomin du se lalpa cancer khir lo hi kong dang lom ni ka ti ni achang chuan ril rung ngai tua na in khovel thil thir chuan chung kwa te kamalak na tik ngai tua chuan ke ma hian no tu ma thok thei lo khop hian ril ro na thi ni
tin tu rualin i kum khat liam ta me ya kan upaber pa nga ka en hi cancer wang lo the to ni chu kan ngai to a ke cancer kan ni le tur chu inghamuni aza thla kan ti don nge pathiana ka voingam cha lo la tuin pum thiam hi har em ani thil mak deuh mai chu mi te hril tur nge hril lo tur te po kha ru chuan ngai to a amaro chu katia phain en tir ta chu chanchin te chung ten lo ria then rual tha ten lo sia pet scan kha enge result tha nge chia ti te kha milong even pui ve em ni chung ten fela ta chuan cancer min hril chian nu loka khan message ten phone call ten kan nu te pon ron beta ni ke nge po min ron bia chan lo the lo kan result thalo ting ka sela ni ke nge po in chung te ka phone na he kan result thatat lo mai amar chu tu ma lo tha phang lo ula pathian rem ruat zel nga lo tong trai ro ka ti a kan result kan hril ta kha achang chuan min lo ria kha e som kan ti ro le ami te kan ti chi ayang a ti kha ni amar chu ti rual vek chuan tu nu kan nei to hian tu tha em zo ko lo ta chu asia piang khan na sak takin lo tong trai sa ni chu atakin achan na po cheng ka sia ni wine ka sia dulia tu chu pathian hi omani ti hi ni pathian omani ti ka sei do ni achan chu cancer na na tang khan min chan chua kan be se result kan ena pes kan result thalo kan ti po lalpa hem la tang he min chan chua ro he kher hi chu ka chunga thing lo se ti tapan kan deal ni pathian in cancer laka khan min chan him lo ma se wine ka sei do min chu cancer chung khan pathian ni mi lo hak ti hi ni cancer laka khan pathian in min chan him lo ma se cancer chunga khan pathian ni mi lo hak thlat mi ni atir chon se ome kan mitui te po atla mitui ne pathian te po kan kar ma se pathian thambuan na mak tak mai ka cham thlat mi ni chu vene ka se du liat em ni a achan chu ni lo serang chuan ril ru na lutuk ka soi to angin rethei tak kan zir na te chung kwa te ka lo din chho ve a tin ma bak lian tak te kan ne a tin rong bol na tu po ma chok frang kan nei ni kan phu lo win chu ti kar ka tiang din hun chu tin kan fa te an la te a mei chia patin ya kum som patin le kum som chu ni khang te ka thlir khang a hrom lutuk thin e kan nu la ka pe chuan him takin omin kan nu hniam mena bathroom ka lu te hi lalpa hei kher lo hi kong dang om lom ni lalpa hei lo hi nang ma hriat chian na tu po in man ro dang om lom ni ti ham bi tuine po tong trai ni amai ro chu min tong trai pui na te kan chung le khaten ka chan chin thria then rual tha ten ka chan chin thria lo tong trai na kha pathian ya chang ni ka ti lo thei lu ni thambuan na mak tak ka cham thlat ni ti a tin ka ka ti chu kan result hriat zan kha khat chu dar kar tin hi ka chiara dar som pakhat som pani dar ni ti ka chiar mu thil har khop chu jan chu ka mu tha thei lo abak chu tui takin ka mu thei tlat ani tin chu ti rualin thil reng kha khemo kan lang kan dam le thei ni khemo kan lang tha takin kan thei ni ani lo pon khemo lak nuwa te po cancer hi alo re the ni ti te base na ka thin lo te tlat mi ni chung jong ka nei the na chu pathian wang ni a tin bonia ka ser du chu pathian ni ka chian na chu khovela ka lungmai ber le ka som ber na chin chu cancer ni ti ka siat ka lungmai na ka se na ber chu ka chung ko ani ka nu pui fanau te ni ka lovin pa ber lovin tin yan ya ti khani ama ero chu pathian thambuan na mak tak ta chu e hi lo boral ta po ni la kan nu hi pathian in pui chuan pathian e hruai chuan pa tel lo hian kan nu hi pathian kai hruai chuan fa te tha takin an kol thiam ti hi ka ril ruwa tak mini chu ka tel lo ka chung kwa ka nu pui tur te ka nu pui fanau an tur te khani kha khan min del re tuk analu tuk thin ma se chu mi la ka ta chu pathian thambuan na mak tak ka chan chu ka fa te kha pathian en kol don a en kol the ke ai thajok ken an kol the mi pa ngai taka pathian ne ruai the ka tel lo hian ti te thi thamuan na hi he khovel nat na zong to lo te lungai to lo na mun han pathian ni min chol tir the chu huna kan chol chuan he khovel kan ngai to do lo he khovel ro thil te he khovel ro pui na eng mani lo lalpa ni na chol ru ni ti ka pasat ka me ni chuwang chong veni ka siar du chu cancer la ka ta kha pathian min chan chuak lo ma se cancer chunga kam pathian min lo ma ka pathian thambuan na min pe a chuwang chong ka chian ta chu pathian omani ti ni pathian ni omani alo hrethin alo fakthin chanchin te pok soi thin ma se ka chian me chu kha cancer chunga kan cancer tang nge kan pathian ne na nu ka ngin ka uma pathian nge kha omani pathian hi omni ti ka chian ma ka soi war du me pakhat chu pathian thambuan na hi ani
cancer kan ni a ingtia dring e kan dam don kan thro kan dam rei lo pon me the ma se kan dam hun chung te khan lalpa ne na man kha kan ru hian alian me chu chumi ni wang chuan thamuan na thuru mak taki ka chang tlat ni chuta chuan ka bible ka chiar thin ka chiar kha ka ril ru hian atak hian ron thlenga ni chu e chan chin tha mar ka zia bung lia khan tui puya iswa le zir tir ten jinga thlipui aro tle a tui lo phone ta ni zir tir te an mang a tui phone te thlipui te khan an nu na ti boya thi tu rain ngai ni ta chuan an mang ma se thil pakhat isua kha an hne na lo reng me ni an nun na boral do na in sia thuna khan an bula isua lo reng me ni khak kan nun hi ne he kan nun mang an buaina hre na hring nun hre na in min chim la hian kan bula isua lo reng ni kan bula isua lo reng ni kan ko tu hian lo ni ki po cancer kani khovel ngai chuan na la ber ni kan dam hun tur po inge kan thelo ma se ka ria chian tak chu cancer tang chuan kan nun chu lo na te thi na ten hre na te mang an na ten min chim ma se kapula isua reng ni ti khani lali suwa zir tir ten an kai thowa lali suwa nan thak mang an na zong song kha nem ta ni wini po hian karon soi du chu kan nuna har san na kan tok thei hre na kan tok thei ma se kan bula isua hi ni lal isua hi reng ni lal isua kan au chuan kan hlau na te kan mang an na te min chok do ni lal isua hi thamuan na ni ti ka soi du ani cancer ve me te tan po lal isua thamuan na ni zia vini ha ka soi non le dua tin cancer po kan lo lo ve thei chung te tan po chuan chung huna chuan lal isua hi ni pathian hi ni thamuan na ni ti kan hriat na ni thei se ka duwa sering te mi lo ngai thak sak lo ema poi khata chuan sei dik do na wangin adang ron chon som le ka tuma ta chuan tong tai sak na wangin min tong tai na wanga pathian thil ti mak tak ka chung lo thleng te sering ron dei le ka tuma khoi taka mi lo ngai thak sak le turin ka gen cheuni in zawai chunga lom thu ka soye